LPS chhungkaw maicham tukina lo en mek tute Lal Isua Krista hmingin chibai ule. Tukinah hian chanchin tha luk a ziak bung 14 chang 25 atanga 27 thleng hian kan ngaithla dawn a ni. Luka bung 14 chang 25 atanga 27. Tin, mipui tam tak a hnenah an kal ve a, tichuan ani chu a hawi a, an hnenah, Tu pawh ka hnena lo kal chuan a pa te, a nu te, a nupui te, a fa te, a unau te, a farnu te, ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir a ni thei lo vang. Tu pawh mahni kraws pu a mi zui lo apiang chu ka zirtir a ni thei lo vang. Tih thleng hi ni se. Hei hi Isua zuitu nih man kha a ni a, ih a khirh hmel hle maiin a lang a, helaia tanga han en hian nimahse a khirh lohna ber kawng kha min zawh tir zawk a ni. Lal Isua Krista hian amah kan dah hmasak ber hi kan tan a tha ber a ni tih hi a hria a, amah aia hmangaih dang, lal dang, duh dang, Dah hmasak dang kan neih chuan kan tan a tha lo dawn a ni, keimahni tan a pawi dawn a ni tih a hriat avang hian amah hi hmasa ber a dah turin min ti a, engkim mai hi kan thatna tur vek a a duh min duhsak avang zawk hian min hrilh thin a ni. Chuvang chuan helaiah pawh hian a rawn sawi a, tu pawh ka hnena lo kal chuan a pa, a nu, a nupui, a fa, a unau, a farnu, ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir a ni thei lovang a tia a ni. Chuvang chuan ah khang zawng zawng maw kan nu kan pa kan nupui kan pasal kan unau khang zawng zawng bakah keimahni lam hi inhaw turin chutiang chuan min ti inhuah a, khalaiah khan a sawi tum tak ril tak chu ih Lal Isua Krista aiin heng ang zawng zawng keimahni chawp hian kan dah hmasa tur a ni lo. Keimahni nawmna te kan duhzawng te ah kan nu leh kan pa kan unau te Duhzawng te kha Pathian duhzawng aiin kan dah hmasa tur a ni lo tihna a ni. Chu chu khua han tih tawngkam kha a hmang a, nimahse helaia sawi chu khami Lal Isua Krista kan dah sanna lutuk avang khan ih midang kha chu ah eng nge niang hua ang hial a ih lang thei khawp a nih chu maw kan haw tak tak dawn lo keimahni leh keimahni pawh kan inhaw tak tak dawn lo kan nu leh pa unau te pawh kan haw tak tak dawn chuang lo. Nimahsela, ih Pathian kan dah hmasak tul zia, pawimawh zia a rawn tarlanna atan khan hei hi a hmang a. Chuvang chuan a pawimawh hle a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. A zirtir, a disciple, a hnung zui tak tak tur chuan mahni inphat maw keimahni leh keimahni pawh hriawm pawisa lova hnung kan zui a ngai. Tu pawh mahni kraws pu a mi zui lo apiang chu ka zirtir a ni thei lovang a tia a ni. Mahni kraws, mahni thihna kraws kha Tirhkoh Paula nitin ka thi thin a tih ang kha mi nun kha ni. Ka duh zawng te kha, ka chak zawng te kha Pathian thu nena inkal a nih chuan chung chu ka kalsan a ngai a, ka hmangaih ber, ka duh ber pawh kha Pathian thu nena inkal a nih chuan ka kalsan a ngai a. Hetiang khanin keimahni inphatna zel kha ni. He mihring hi chu mahni inhmangaih, mahni induhsak, Mahni indah hmasa keimah ka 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 vek hi nia, ka nawmna tur, ka hlimna tur chutiang dah hmasa mi chu kan ni. Eh chuvang chuan thil tam tak pawh keimahni chak zawng tih hlawhtlin kan duh lutukna, keimahni nawmna kan duh lutuk avang hian kan chhiatna te pawh kan ti thin. Tiang chuanin zu leh drugs ruih theih thil thleng pawh hian kan tisa chakna tih hlawhtlinna tur hmanrua tan hian kan hmang a, chu chu kan chhiatna a lo ni fo thin a. Tin, duhamna, chapona zawng zawng te pawh hi kan chhiatna tur vek a ni a, khang ang kha kan kalsan ngam a ngai a ni. Chu chu kraws chu thihna a ni a, chu kraws thihna ah chuanin ih kha kha kan kalsan, kan khen beh zelna Pathian thu avanga chung chu ka paih thlak a, ka kalsan zelna kha chu chu kraws pu nun chu a lo ni a. Chuvang chuan ih Lal Isua Krista hnung zui a rawngbâwl tak tak hi kan duh a nih chuan thihna ah ka châk zawng, ka duh zawng, ka nawmna tur apiang kha Pathian thu nena inkalh, indo dal a nih chuan chu chu ka kalsan ang, ka thihsan tur a ni. Tiang chuan midang ah Pathian aia ka dah lal zawng zawng ka chhungte pawh kha. Maw Pathian kawng daltu an ni a, Lalpa aia ka lo dah hmasak a nih chuan chu ang te pawh chu ka thihsan a ngai a ni. Chu chu anmahni kha ka va do dal ang, ka va hua ang, ka va sawi chhia ang pawh ni lo. Pathian ka dah hmasak chuan anni pawh kha an lo an lo pawimawh ang a, ka lo hmangaih mai dawn a ni. Pathian kan dah hmasak lo vang hian midang nena kan inkar pawh hi inremna tak tak hi awm thei lo thin a. Pathian hi hian kan nunah lalna leh thuneihna a chan tawh loh chuan, Pathian hi a hmasak tawh loh chuan a dang nen midang nen pawh hian a inrem tak tak thei lo. Maw nupa kar, chhungkua, nu leh pa, fate inkar pawh hi a fel tak tak thei lo. Chuvang chuan Pathian kan dah hmasak erawh chuan a dang midang nena kan inkar pawh hi a lo fel thei zawk thin a ni. Chu chu Lal Isua Krista hian a hre reng a. Ama hnung zui, a disciple, a zirtir kan nih dawn chuan kha kha a pawimawh ber a ni tih min hrilh a ni. Chu a pawimawh ber chu kan dah pawimawh ber chuan thil dang zawng zawng hi Lalpa hian min ngaihtuah sak dawn, min tihfel sak dawn a ni tih hi tukinah hian lo hre thar leh ila. Ka thenkhat chuan kan fate pawh hi kan lo dah lal lutuk a, maw kan lo dah hmasa lutuk a, Pathian pawh ngaihtuah hman lek lo hian kan nupui, kan pasal, kan fate ah te hian kan lo focus a, an nawmna tur, an duhzawng, anmahni, anmahni ringawtah te hian kan lo buai ral a, Pathian pawh be hman mang lovin chutiang ang chuan min lo ei ral fo thin a, chung kan hmangaih te chuan min lo tina leh fo thin a ni. Chuvang chuan Heng zawng zawngah hianin tukina kan hriat tur pawimawh tak chu tu pawh ka hnena lo kal chuan a pa, a nu, a nupui te, a fa te, a nu, a unau te, a farnu te, ama nun nen lam pawh huat loh chuan ka zirtir a ni thei lovang. Tu pawh mahni kraws pu a mi zui lo apiang chu ka zirtir a ni thei lovang a ti a ni. Chuvang chuan a zirtir a hnung zui tak takna nunah chuan Lal Isua Krista chauh Maw, a hmasa ber a ni tih kha kan hre thar leh dawn nia, i tawngtai ang. Aw Lalpa, tukinah hian nangma zirtir nihna kawng a thara min hriattir avangin kan lawm e. A chang chuan Lalpa, nangmah ai hian he khawvel thil te leh midang te kan lo dah hmasain, kan lo hmangaih hmasain kan lo dah lal fo thin a. Chung chuan natna te, ṭahna te, thinrimna te, beidawnna te min thlen thin a ni. Aw Lalpa, khawngaih Takin tukinah hian nangmah hi a hmasa ber a dah a, nangmah hmangaih ber a, nangmah dah lal ber turin nangin min tanpui la, nangmah vekin Lalpa chumi ti thei tur chuan min ti chak ang che. Tichuan midang nena kan inkar te min lo siam rem sak la, Lalpa he khawvela min dah chhan a tha ber ti hlawhtling thei turin min tanpui la, i nangmah duhdan nena inkalh keimah nia awm kan tisa chakna zawng zawng te pawh chu Hneh a, kheng bet a, kalsan thei turin min tanpui la. Nangmah hnaih hi, nangmah dah hmasak ber hi kan tana tha ber a ni tih hi Lalpa min hriat tir reng ang che. I lamah min hip la, min zirtir ang che. Vawiinah ina kan awmna, kan hnathawhna, kan chhuahvahna, kan awmna hmun apiangah Thlarau Thianghlimin min pawlin min zirtir la, i lamah min hip ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu kan rawn dil e. Amen. Tukin atan kan duh tawk leh ang a, phone number ah hian harsatna te tawngtai pui tur te, lawm thusawina tur te pawh in rawn thlen leh zel dawn nia, Lalpan malsawm cheu rawh se.